Chibai ule, vawiin hi thaw leh ni a ni a, ni 19 October 2021. Pathian khawngaihna ropui taka vangin kan lo thleng leh ta hi a va lawmawm em, Lalpa chu fakin awm sela. Kan Pathian thu zirlai kha kan chhunzawm lenga tirhkohte thil tih bung sarih chang khat atanga chang 60 thu hi vawiinah a tluanin kan ngaihtuah ho dawn a ni. Zirlai 34 na a lo ni ta a. Kan thupui atan an thil tih sual hi an chungah mawhphurh tir suh ang che tih hi a ni ang a. Nimin khan bung sarih chang khat atanga chang 52 atangin zirlai kan zir a. Vawiinah hian bung sarih bawk chang sawmrukna thlengin kan zir ang a, a hma lam thua thu pawimawh nimina kan kalsan te kan thlir hmasa leh rih dawn a ni. Bung sarih chang khat atanga chang 52 hi roreltute hmaa Stefana thusawi a ni a. Petera chungchanga kan sawi tawh ang bawk khan heng hun lai hian an Bible thuthlung hlui copy chu neih harsa hle mahse Juda te hian an Bible thu hi an hre hneh hle a ni. Chhungkua a Pathian thu zir. Pathianin Israel fate hnenah heng thu vawiina ka pek cheu hi in thinlungah a cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in zirtir ang a, in ina in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut lai te, in thawh hun te in in sawi thin tur a ni. Tin, chhinchhiahna atan in banah in zem ang a, in mit leh mit inkara chal hrenna atan a awm bawk tur a ni. Tin, in kawngka biangah te, in kawngkharah te in ziak tur a ni, a ti a. Deuteronomy bungruk chang ruk atanga chang kuah khan hei hi Juda te hian an vawng tha hle niin a lang a. An chhungkuaah an Pathian thu hi an inhrilh ngunin an inzirtir ngun hle a ni. Hei Pathian ina a duh danah hian ina in thut lai te, in kal lai te, In mut lai te in inzirtir tur a ni tih a ni a, tin heng thu te in banah te in zem anga in in chal hrenah te in hmang anga a ti a, nasa taka zir turin a duh a, chutiang ang tak chuan an zir niin a lang. Chu chu Thlarau Thianghlim hian a hun takah rawn hriat tirin Petera te Stefana te pawh hianin sei tak tak an cham thei ta a ni. Chung an naupan lai atanga an zir leh Lal Isuan a zirtir te chu a hun takah Thlarau Thianghlimin a rawn hriattir thin a ni. Pathian thu ka hriat leh chhinchhiah hmasak ber chu hetah khaw hmun nghet kan nei si lo va tih hi a ni a, Hebrai bung 13 chang 14 hi a chhan chu kan khan chhukah a inziah vang a ni. Chawkin a inziah kha kan khan chhukah ka vawiin thleng hian ka mitthla a cham reng a, Thlarau Thianghlimin a thu an la hriat ngai reng reng loh chu a hrilh lo va, an lo hriat tawh thu te chu a hun takah a hriat chhuah tir thin a ni tih hi ka hre reng thin. Chutiang chuan Pathian thu naupan lai atanga kan hriat leh kan lo zir te hi a hun takah kan mamawh hun takah Thlarau Thianghlimin min hriat tir thin a ni. Israel fate pawh kawngka biangah te ziak tura tih an nih ang hian ziakin an an chhinchhiah a, naupang ten an chhiar theih tur tein leh puitling te pawhin an chhiar theih tur tein an by heart an zir an chhiar an sawi mai piah lamah a ziak te pawhin tang turin Pathian thu hian a hriat tir a ni. Lal Isua chu Jerusalem kutna a kal a, kut vang lai takin Pathian biakinah a han kal a, a zirtir a. Tin Juda ten he mi hian zir ngai lovin engtin nge lehkha a thiam an lo ti ei tih kan hmu a, Johana bung sarih chang 14 leh chang 15 ah khan Lal Isuan ka thu zirtir hi ka ta a ni lova, mi tirtu ta a ni zawk a ti a nih kha. Thlarau Thianghlimin kan mamawh a hun tak thlemna kan tawh hun lai te, lungngaihna kan neih lai te, Harsatna kan tawh lai te a min hriattir tur Pathian thu kan chhiar leh kan zir hi a pawimawh hle tih hi heng tirhkoh te Pathian thu hriatna hian min zirtir a ni. Sawi tawh angin Thlarau Thianghlim hian vawi khat mah kan la hriat loh Pathian thu te chu min hrilh lo a, engti kawng emaw tala kan lo hriat tawh, ngaihthlak tawh leh chhiar tawh te hi kan mamawh hun takah min hriattir thin a. Chu chu Pathian thu chhiar ngaihthlak leh zir te a pawimawh em em na chu a ni. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tih bung sarih chang 32 ah hian kan hmu a. Pathian chu Mosia hnenah Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian a ni tiin a inlar a. Chuta tang chuan Israel. ten an Pathian chu Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tiin an ko ta zel a ni. Hei hian Pathian pathum a sawi lo a, Pathian pakhat chauh a ni reng chungin Abrahama nuna Pathian inpuan dan leh Isaka nuna Pathian inpuan dan te leh Jakoba nuna a inpuan dan te hi a inang lo thliah a ni tih min hriattir. Abrahama chu pa dinhmunah a ding a, a fapa Isaka hlannaah pawh a chanvo chu pa dinhmun a ni tih kan hre thei. Isaka chuan fapa Isua dinhmun a luah ve thung a, a pa Abrahama'n a hlan a. Isua'n Kalvari tlang thlenga ama kraws a pu angin Isaka'n amah halralna tur thing tel chu Moria rama Lalpan tlang ruat sak thlengin a pu. Jakoba ah chuan Thlarau Thianghlim rawngbawlna chi tam tak thla a punna leh siam thar lehna nun Jakoba bumtua atanga Pathian Lalfa nihna nun kan hmu. Abrahama chanchinah malsawmna lam hlir kan hmuh laiin Isaka nunah chuan tuarna lam hlir kan hmu ve thung a. Jakoba nunah chuan siam tharna tih danglamna, khel ruh tih pelh sawlh a Pathian fa a siamna, chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tih nun kan hmu ta. Hei hian Pathian hnathawh dan, Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim chu chiang takin min hrilh a ni. Pathiana mi pathumte chu kan sawi tak ang khian Bible hmun hrang hrangah kan hmu a, Pathian pakhata an inpumkhat dan erawh kan hriat kim vek theih loh thil a ni. Pathianin mihringte hmangaihna avanga min tlan chhuahna tur kawnga a remruat ril tak chu a ni a, a nihna kan hre chhuak thiam phak lo. Chutih rualin Pathianin hmangaihna avangin Fapa Isua Krista thihna in sual ata min tlan chhuak a, Thlarau Thianghlimin min awmpui tih erawh kan chiang a ni. Thuthlung hlui huna Pathian an hmuh ngai loh, a mize dik tak pawh an hriat loh. A chang chuan hlauhawm tak, mi hrem hmang, a chang chuan lainatna khat nia an hriat kha. Mihringah changin Pathian mize dik tak khawngaihna leh thutaka khat chu kan hmu ta a ni. Chu Pathian chuan a nihna kawng chi thum te chu Israel te thlahtu pathum, Abrahama, Isaka leh Jakoba teah hian a rawn ti lang a ni. Chuvangin heng thlahtu pathum te hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pumkhat te chu min chiang takin min kawhhmuh a ni. Stefanan amah an hekna a chhang. Stefana an hekna hi Mosia, Pathian, Dan leh In Thianghlim an Temple a sawi chhia tih te a ni a, bungruk chang 11 atanga 14 a kan hmuh ang khan. Heng an hekna te hi chhangin Stefana chuan Mosia chanchin sawi turin an hnampa Abrahama atangin a tan a, heng Dan te, Temple te hi Mosia atanga rawn intan an ni tiin Chu Mosia ropui zia chu a sawi a, a hnena Pathian inlarin Israel-te hruai chhuak tura a koh thu te, tuipui sena a hruai kai thu te leh thlalera thil mak tam tak tia kum 40 lai a hruai thu te, Pathianin Sinai tlanga dan a pek thu te leh Temple ngei pawh chu a sak dan tur engkim Mosia hnena hriattir a nih thu te a sawi a. An thlahtute Pathian a zah leh ṭih zia te sawiin Israel faten Arona hova milem an biak sana Mosia rinawm zia te nen heng dan te kan inthianghlim temple te hi Mosia hnena hriattir anga siam vek an ni a ti a nih kha. Chutiang chu a nih laiin chu Mosia ngei chuan Pathianin keimah min siam ang hian in unaute zinga mi zawl nei pakhat a siam sak ang che u ti tiin a sawi a, a ti a. Chu Mosia an ngaih ropui em em chuan an unaute zinga mi ngei zawl nei pakhat siam a nih tur thu a sawi a nih chu. Chu zawl nei chu he Isua in tihhlum taka hi a ni e tiin a hriattir a ni. Mosia chu ropuiin hlu em em mah se, amah thlaktu zawlnei Isua Krista a awm tawh thu leh chu chu Mosia sawi ang ngeia thleng a nih zia a hriattir a ni. Temple chungchangah chuan Mosia hnena Pathianin a lem a hmuh tir ang khan thlalerah biakna puan in puan in an siam a. Chu chu Josua hovin Kanaan ramah an luhpui a, Davida awm thleng khan chhunzawm zel a ni a. Davida chuan Lalpa tan in sak sak a dil a, nimahsela Lalpan a rem tih loh avangin a fapa Solomona'n a sa ta zawk a nih kha. A enga pawh chu ni sela, chungnung bera chu kut a sak inah te a awm ngai lo. Zawlnei chuan, Lalpan van ka thut pha nia, lei ka ke phah nghah chhan a ni. In engangin nge mi sak sak ang? Ka chawlhna hmun pawh eng nge ni? Keima kutin heng thil engkim hi ka siam a ni lo vem ni? a ti e, tia a sawi ang khan tiin Temple awmzia a hrilhfiah a, bung sarih chang 44 leh chang 50 ah khan. Nimin zirlaia kan sawi ang khan dan ngei pawh chu Mosia hnena pek niin Krista, Messia min kawhhmuhtu tura pek a ni a, Krista lo thlen mah hma a hman tur chauh a ni. Chutiang a nih laiin a tak Krista Messia chu inpawm leh si lo, a ti a ni. Dan van tirhkohte pek chhawn hmu zet a zawm si lo teh u tih thleng hi an ngaithlain an thinrimin an ti tawp ta a ni awm e. Stefan-a lungin an deng. Chung Stefan-a thusawi chu an hriatin an thin a rim ta em em mai a. Stefan-a chu Thlarau Thianghlimin a khat si a, van lama en tlat a, Pathian ropui zia leh Pathian ding lama Isua ding an hmu a. An thinrim tawhnak a lai chuan, Ngai teh u, vanin hawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu, an ti a. Chu mihring fapa Isua chu an duh loh em em leh a chanchin an ngaihthlak duh loh kha a ni si a. Chu mi chu an Pathian ding lama dingin ka hmu, an ti chuan a ti thinur lehzual a ni. An beng an hup a, aw ring takin an au a, khua tan hruai chhuak a, lungin an deng a. A dengtute chuan an thawmhnaw chu tlangval pakhat Saul-a ven turin an dah a. Stefan-a chuan, Lal Isu, ka thlarau la ang che, tia Lalpa a koh laiin lungin an deng ruih ruih a, tichuan a ṭhing ṭhi a, aw ring takin a au a, Lalpa, hei an thil tihsual hi an chungah mawhphurh tir suh ang che, a ti a. Chu thu chu a sawi zawh veleh a muhil ta a. Saul-a pawh chuan a thih chu a rem ti a, tiin a rawn sawi kher kher a. Saul-a chanchin a sawi zawm dawn vangin hei hi a ti kher a nih a rinawm e. Stefan-a tawngtaina hi kan tawngtaina ni ve thei se, a va duhawm dawn em? Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.